Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang o tir ko te bungso matangin petera le Cornelia tin kaisari khuwa a ahming Cornelia mi pakhat a oma Italy Pol anti chu mi Pola sipai zaho tu ani a Pathian ngai sakmi ani a achung te zong zong nen Pathian an tri thina mi te hne na thil tam tak a pe thina Pathian hne na po atong trai fowa chu mi chuan biliang mun hun lai vela mumang angin fia takin Pathian van tir ko pakhat hne na luta Corneli ti in a hmu a tin Cornelia chuan ani chu alo en renga a hlawa lalpa enge ni ati a tin ani chuan hne na itong trai na tele ithil pek thu te khashia reng turin Pathian ma a athleng chhota a tuna zopa khuwa a mi te tirla mi pakhat Simona petera anti achu han hruai tir ro savun siam tu Simona hne na athleng ani a in chu tuifin riat kama a ati a tin vantir ko abetu chu akal vele Cornelia chuan a chia hlo te zinga mi pahni le arong bol fo te zinga Pathian ngai saksi pai pakhat a kova tin thu zong zong chu an hne na a hril zo in zopa khuwa a chuan a tir ta a tin atuka chuan an kallaya khukyang an thlendonin petera chu tong trai turin chofa khun lain in chunga alon chowa tin arila lo drama cho eya du ta a nima sila eituran siam lai chuan englovina zel ta a tin van in hongin englo bom puan lian tak ang akilli a hlina leya uai thla in a hmu a chu mi chhunga chuan fulia fa le ran nung le chungleng savatin reng te an oma tin a hne na o in peter thoro talla eiro aron ti a nima sila peter chuan lalpa nilove thiang lo le bul hlo engma reng ka ingai love ati a tin o chuan a voi hni na a Pathian in ati thiang hnim to chunangin thiang lo ti su ati a chu tiang hlir chuan voi thuma lo oma tin bom chu wana khai chovina omle ta nga la tin petera chuan mumang anga a hmu chu angai na hrilova amang an lain Cornelia mitir te chuan Simona in chu an lo zot chuak to a kongkhar bula an lo dinga an awa Simona petera anti achu chuta chuan a thlen le thlen lo an zota tin petera chuan amumang ang thu chu angai to lain thlara vina hne na ngai te mi pathumin an zonga che chuti chuan thola chukla engma ring hlel lovin anma ni zuiro anni chu ka tiran ni e ati a chuti chuan petera chu chumi te hne na chuan chuka an hne na in zon hi kani e enge in ron kalchan ati a tin anni chuan vantir ko thiang hlim pakhatin Cornelia sipai zaho tu mi fel tak Pathian tri zuda nam zong zong zinga mi hming thahne na chuan ithu soya hriat nan a ina nangma ko tur che ina hrilani anti a chuti chuan mi te chu a ko luta a ria tir ta a tin atuka chuan petera chu athova an hne na akala zopa khuwa ami u nau tu te emopo a hne na an kal ve a tin atuk le a kaisari khuwa chuan an lut ta a tin Cornelia chuan a lei chin te le a thian du ber te ko khomin anni chu alo mak renga tin petera chu alu don lai takin Cornelia chuan alo hmuaka ake bula abok khupa Pathian chi bai buk angina buka nima sela petera chuan ani chu akai thova dingro keipo mihring kani alom ati a tin a hne na thu soi chungina luta mitam tak khom chu awa hmu a tin an hne na zudami in namdang pol le an hne na kalathian lo zia nang nin in hria e nima sela tuma thiang lo le bul hlo kati turani lo ti Pathian in mi hria tir ani chu wangin miron ko vele khan hnia lovin ka local ta ani hi ti chuan ka zo ta chu enge miron ko chan le ati a tin Cornelia chuan nili anita tun hun ang thleng hian ka ina beliang mun hun tong trai na a ka tong traya tin ngai te mi pakhat puan eng tak sinin ka hma a alo dinga Corneli I tong trai na khashia tina omta mi hne na ithil pek te po kha Pathian in a hrenga chu wangin zopa khuwa a mi tirla Simona petera anti achu I hne na ko ro
ani chu tui fin riat kama savun siam tu simona ina athlengani ati a chu wangin I hne na mi karon tir ta ngala I hne na mi karon tir ta ngala ni I local hi a tha e chuti chuan lalpan thu ape ka piang che hre turin tuna pathian mit mu in kan za in heta kan omani hi ati a petera thusoi tin petera chuan suya pathian in mi du sakbik anei lo ti dik takin ka hria e nima sela namtin zinga tu po ama tria fel takati apiang alom zong mi ani thin ani chuan thlamuan na chanchin tha Isua Krista ka ashilin Israel thla te hne na thu athona Isua chumi zong zong lalani a Johanan atlang aw pui thin baptisma zo a khan thu Galilee ramatanga lo thang tana Judai ram zong zong a thang chuak kha nangnin in shebokolom Nazareth Isua chungchang thu kha khatia pathianin ani chu tharau thiang him le thilti theina a avur zia kha ani chuan mi chunga ti tha le diabolati du da zong zong ti damina fangvel thina anhe na pathiana oma wangin zuza terama le Jerusalem khuwa a thilti zong zong hretu te kan ni e ani chu thingle ra khain anti hlumta a pathianin ani chu ni thumni a kai thole a fia takina entira ama ero chu mi zong zong hne na ani lo pathianin hretu aruat lo ka te hne na chawani keimani mithi zinga ta athole hnuwa a hne na eya bar te hne na hian ani chu mithi tele minung te chunga rorel tu a pathian ruat chu ani ti mi hne na tlang aw puile hriat tir turin pathianin thu min pe ani tu po ama chu ring piang a hming wangin sual tenga in thiamin an omang ti heng a chanchin hi zol nei zong zongin an hriat tir thin kha ati a zentel ten tharau thiang hi mandong tin veteran chung thu a soilai tak chuan thu hretu zong zong chunga chuan tharau thiang hi malo thlengta a tin sertan ho zinga ring tu te vetera ron zui piang chuan tharau thiang him pek chu zentel te chunga po lei ani awangin mak an ti hle a tong hriat lo te a thu soin pathian fakin an hresi a tin veteran a bia a heng mi te keima ani anga tharau thiang him hu ve hi baptisma an chan lo nan mi in tui man an khap theim ni ati a ti chuan Isua Krista minga baptisma chan tur thu a pe a chung zo a chuan ni engemaw zat cha ma an nge na bungsom pakhat na Jerusalem ko shan hne na petera thuthlen tin Judai ramatir ko le unaw om te chuan zentel te po in pathian thu an zom ti an hreta a ti chuan petera chu Jerusalem khuwa a thlen chho vele sertan ho te na hne na sertan lo te ina iluta an hne na I eiveya an ti a an kala nima sela petera chuan abula tangin indot zain an hne na a hrilfi a zopa khuwa a tongtra in ka oma tin englovin mizela mumang angin englo bom puan lian tak ang akilli a hlina van ata wai thla ka hmu a kakia nga ngei miron hnaya tin chu chu ka en ringa ka ngai to a leyami fulia fa te ramsa te rannung te le chungleng sawa te ka hmu a tin o in peter thoro talla eiro miti in ka sheboka nima sela kein lalpa nilove thiang lo le bol hlo engma reng kaka a alut ngai lo ka ti a nima sela wana ta o chuan a voi hni na pathianin ati thiang hnim to chu nangin thiang lo ti su ti in mi changa chu tiang hlir chuan voi thuma lo oma tin engkim chu wana khai chhovina om le ta a tin ngai te u mi pathum kai sari khuwa ata ka hne na an ron tira kanom na kota chuan an lo ding reng to a tin thlara vin tu ma thleibik lova an mani zui turin mitira heng u nau paruk po hian mi zui ve a mi ina chuan kan luta tin ani chuan kan hne na a ina vantir ko ding hmu zia le vantir ko chuan hne na zopa khuwa a mi tirla simona petera anti achu han hruai tiro ani chuan thu a hrilang chi a chu mi thu chuan nang le I chung te chu chan damin in omang ati zia po min hrila tin thu ka soitirin tharau thiang hlim kan chunga alo thlen tir lai ang bok khan an chunga alo thlengta a tin lalpa thu Johanan tuin mi a baptist thin kha ama ero chu
nang ni zong tharau thiang himin baptisma in na changang ati zia tikha kalo hre chuak le ta a chuti chuan lalpa Isua Krista an rin ve le pathian in thil thon pek min pek angkha an hena a pek ve a hnu in keite lul hi pathian hnial rual em kani ati a chung thu chu an hriatin an ngoi ta a chuti ani chuan pathian in zentel te po nunga tan sim a phalta ani tak chu ti in pathian an fakta a anti okay khuwa a ko shan tin Stefana wanga anti du adar tikha foiniki ramte kupra thliar karte antioke khuwa te thlingin an kala zuda te hne na chaulo chuan tu hne na ma thu chu an hril lo zela nima sila an jing a then chu kupra thliar kar le kurini khuwa ami te an ni a chung mi te chuan antioke khuwa chu an thlenin Greek te hne na po thu an soya lalpa Isua chanchin tha chu an hril ve ta a tin lalpa kutinan ma ni atran puya mitam takin an ringa lalpa lam chu an hoi ta hluma tin an chanchin thu chu Jerusalem khuwa a ko hran om te benga chuan alo lut ta a chuti chuan Antioke khothleng chuan Barnaba chu an tir chuak ta a tin ani chu avathlenga pathian khongai zia chu a hmu chuan alom hle a thahnem ngai takalalpa buan reng turin an za in a fuita a Barnaba chu mi thatak ani a tharau thiang hlim le rin na akhat ani tin mitam takin lalpa hne na an telbel cha ta a tin Barnaba chu sola zong turin tarsa kho a akala tin a hmu chuan Antioke khuwa a chuan a ron hruaya tin kum khat zet ko hran te in khom na chuan an tel ve thina mitam takan zirtir bok thina Antioke khuwa a chuan ani zirtir te ho chu Christian anti masak berni tin chunglai chuan zol nei tu te emo Jerusalem khuwa atangin Antioke khuwa chuan an zuk kala tin an zinga mi pakhat a hming agaba chu adinga khovel zong zonga tram na satak atladon ti tharau hrilin a hriat tira chu tram chu Claudia lalain alo thlengta a tichuan zirtir te ho chuan an thei tok thevin Judai rama unaw om te hne na chuan chhomdol na tur thon an tuma chu an ti tange ya Barnaba le sola kuta chuan upa te hne na an thon ta a bung som pahni na ti du da na kalzel tin chuti lai vel chuan lal Herodan ko hran te zinga tu te emoti du da tumina kutalek ta a tin Jacoba Johana unaw chu khandaina sa thluma chuan zuda te atilom ti ashiatin petera po chumana tum le zela chungni te chu changdoi dim tel lo ni ani tin aman hnuwa chuan tan ina akhunga sipai polli pali theu zelina ven chhok tira kalhlen kut zo a mi zong zong hne na hruai chho atuma chu wangin petera chu tan ina chuan om tir ri a nima sela ko hran hovina ma tan thahnem ngai takin pathian hne na an tong trai sak thina lung ina tangin petera achhuak tin Heroda chuan a hruai chhuah donin chu mizan taka chuan petera chu sipai pahnih in kara khaidiat pahnih bunin amu hila aveng tu te po kung khar bula an oma tan in chu an venga tin ngai te lalpa vantir ko pakhata kianga alo dinga ripa chuan eng emo alo enga tin petera na ka abeng hara tho thuai ro ati a tin a khaidiat te chu akutata atata a tin vantir ko chuan a hne na puan vengla I phekhok bun ro ati a tin ani chuan chu tiangin ati a tin vantir ko chuan a hne na I puan ba thala mi zui ro ati a tin petera chu a chhuaka a zuita a vantir ko chet zia chu atakani ti a hrilova momanga a hmu emo ati zoka tin vengtu ton tirle adot tu an pel hnu chuan pon chhuana tur thir kong khar chu an vathlenga chu an tan a in hong chop ta a tin an chhuaka kotthler pakhatan pela tin vantir ko chuan akal san ta nga la tin petera chuan a har vele lalpana vantir ko watir chhuaka Heroda kutami le Judami te be seina zong zonga ta mi chandam ti tu na dik takin ka hreta ati a tin ain ngai to zo in Johana Marka anti chuminu mari ina chuan avakala chuta chuan tongtra in mitam tak anlo khoma tin sumhun kong kharakik vele a hming rodi nula pakhat chang turin avakala
tin petera o ashiat vele alo ma wangin kong chu hong lovin atlan lut le ta zoka kong khar bula petera ading ti avashila nima sela anni chuan hne na I ata ani hi anlo ti a ani ero chu ti tak zetani ti in atang trala tin anni chuan avan tirko ani chu an ti a nima sela petera chuan a kik renga tin an han hon chuan ama chu an hmu a makan ti hle a chuti chuan ani chuan an ngoi na turin kutina za pa pathian in tan in ta ama a hruai chhuah zia te chu a hril ta a tin heng thu hi zakopale u naute fashil ro u ati a tin a chhuaka mundanga akal ta a tin ni a chhuah vele sipai ho te chu petera kha khoya nge om tak ti in boina men in an boi talova tin heroda chuan zonga a hmusi lova aveng tu te chu a chhuah chala ti hlum turin thu a peta a tin heroda chu zudai ramata kaisari khuwa a azukala chuta chuan om tarenga heroda thi thu tin tura le sidon khuwa ami te chunga chuan anung nilo ema tin anni chuan blasta lal khum veng tu chu thiana an siama thukhat vua in a hne na an lo kala an kholamin lal kholama pur chu thin anni awangin rem an nge na tin ani tiam ni in heroda chuan lal puana sina lal thut pha a thu a an hne na thu asoya tin mi zong zong chuan pathian o ani hi mishing o ani love an ti a an au thina tin ani chuan pathian hne na choi moina chu apek lo awangin lalpa van ter kovin chople chili namana rul hu tina eya athita a pathian thu ero chu adara apung ta zela tin barnaba le sola chuan rong chu an bol zo in jerusalem khuwa ata chu an kirle ta a Johana Marka an ti achu an hne na an hruaya bung som pathumna barnaba le sola zin tura tiran ni tin Antiochai khuwa a ko hran ho om te zinga chuan thushil tu te le zirtir tu te anom chung chu barnaba te sumeona nigera anti te kurini khuwa ami lukia te lal heroda unau tur manaina te sola te anni tin lalpa rongan bola chu an ngeilain tharau thiang hlimin barnaba le sola hi anma ni karuat chan ti turin miti hran sakro u ati a chuti chuan chu an ngeia an tungtrai zo chuan an chunga kutan ngata an kaltir ta a kubra thliar kar an thleng chuti chuan tharau thiang hlim tir chho in an kala selukai khuwa an chuka chuta tangin kubra thliar kara longin an kala tin salamis khuwa anom lain zude in khom na ina te pathian thu an hril thina Johana po kha an rong bol turin an hruai ve a tin thliar kar chu pafos khothlengin an fang chuaka doi thiam zol nei der zuda mi pakhat an hmu a hming chu barisua ani a chu mi chu lal ai o tu zarzia pola mi fing tak hne na omani a chulal ai o tu chuan barnaba le sola chu akova pathian thu hria ta tuma nima sela iluma barisua mingdang a omzia hi doi thiam ani a chuan lal ai o tu chu rin lo tir tumin anni chu alo do dala chuti chuan sola pola anti bok chu tharau thiang hlimina khata ani chu a en renga nang mi bum le huat thalak tin renga khatpa nang diabola fapa nang fel tin reng malmak pa lalpa kong fel takte hi ti chhia ti bang lawang mo shiro tuna lalpa kuti chunga atla ani hi imitalo delanga kho engi muri lawang ati a ti chuan chhum le thimin ama chu abo ta ngala kutakai tu tur zongin awak wak ta a tin lal ai o tu chuan chu thil ti chu hmu a lalpa zirtir thu chu makati hle a aring ta a pisidia rama Antiochai khuwa an thleng tin pora chu a hote nen chuan pafos khuwa tang chuan longin an kala pamfulia rama perga khuwa an thlenga tin Johana khan an ni chu akal sana Jerusalem khuwa akir le ta a nima sela anni chu perga khuwa ata an kal zela pisidia rama Antiochai khuwa an thlenga tin cholnia in khom na in an luta an thu a tin dan le khabu le zol nei te le khabu chiar zo in khom na in ho tu ten an hne na mi an tira u nau te u
mi te fuina thu engemaw in nei chuan soi ro u an ti a tin Paul chu adinga kutin za pa Israel mi te le pathian tri tu te u ngai te u heng Israel chi te pathian hian min thla tu te athanga ai kupta rama an thang lai kha na choi moya chung nung kutin chu te tang chuan a hruai chhuak ta a tin kum somli lai thalera khan an thil ti te chu a en thei renga tin kanan rama namsari ati tlom hnu khan an ram chulwa turin a pezela kumzali le somnga chung zong khan chung hnuah chuan ro rel tu te a pe thina zol nei Samuel a thleng khan tin chu mi hnuah chuan la lan dila ti chuan pathian in sola kisafa Benjamin chiami kha an hnen a pe a kum somli chhunga tan tin ani chu ason bo hnu khan an lalatan Davida asiam ta a pathian in chu mi thu chu hriat tirin Davida Jesaiah fa ka thin lung ang pumi ka charta ani chuan ka du zong ang apiang ati a chumi thla te chinga chuan pathianin thu tiam ang zelin Israel ho hna chandam tu isua aron thlena alo kalma in Johanan simna baptisma thu Israel mi zong zong hna alo shil te a tin Johanan arong bolna azo don lai khan nangnin tu ange mi ruat ani chu kanilove nima sela ngai te u ka hnuwa mi tu emo alo kal don ani kei hi zonga ke pha ak phei khok phel tlak po kanilove ati a unau te u Abraham thla afa te u inzinga pathian tri zong zong te u keima ni ho hne na hian heng chan dam na thu hi min ron thon chhuak ani hi Jerusalem khu a omten an ho tu te nen ani chu an hriat lo awang le zol nei te thu chulni apianga chhiar thin kha an hriat thek lo awangin ani chu thiam lo chan tirin chumi thu chu an hlen ta a thi na khop meu achunga engma an hmu lo po in pilata hne na ti hluman nge na tin a thu zol nei ten an ziak lok zong song kha a hlen zo in thinga ta chu an la thla a thla na an zal ta a nima sela pathian in mithi zinga ta akai thole ta a tin Galilee ramata Jerusalem kho a amaruala chhove te hne na chuan nirei tak chunga in lar thina chungmi te chu tu na hian mi hne na athu hre tu te an ni e keini po in thla tu te hne na thutiam kha a chan chin lom om kan ron hril chu hi khatia pathian in isu a kai tho a khan kan fa te hne na hian chung thu kan fa te hne na hian chung chu a hlen ani sam pahni na a ka fa pa ini e voina hian ka hringa che ti ziak ang bok khan toina hmuna kal le lo turin pathian in ani chu mithi zinga ta akai tho tur zia thu chu heti hian a soi Davida hne na khongai na ka tiam tlat tikha nangma ka pe ang che ti in chu wangin ladanga imi thiang hlima chu toiral i phal lowang ati boka Davida zong pathian ro rel sak angin adam rual puite rong abol zo a kha na mu hi la a thla tu te hne na an zala a toiral to alom pathian kai tho ero kha chu a toiral lo kha chuti chuan unau te u rero u ama awang chuan sual ngai na thiam na thu in hne na hril ani hi tu po aringa piang engkima ama thiam chantirin an om chunga chuan mosia danin thiam chantirin in om theilove chunga chuan mosia danin thiam chantirin in om theilove chu wangin fim khur ro u chuti lo chuan zol nei te le khabua an soi kha in chunga alo thleng da ange musit tu te u en ro u makti ula boral ro u indam chung hian thil kong khat kati hi chu thil chu mi in hril che uma sela in oi top lovang ti kha ati a tin an chho in chol ni le a chung thu chu soile turin an nge na tin in khom ho te chu an trin ve le juda te le an saphun pathian ngai sakji nga mi tam takin pola le barnaba chu an zui zela an ni chuan an lo bia a pathian khongai na chuan om reng turin an fuya tin cholni le a chuan akhwa tho in pathian thu ngai thla turin an ro in khoma nima sela juda ten mi pui te chu an hmu ve le an it sik em maya pola tho soi chu an hnial kala an sot hle a tin pola le barnaba chuan huai takin an soi chhuaka pathian thu hinang ma ni hne na soi masak tu reng ani nima sela in hnar kira chatuan anung tlak lova in ruat ta ka hnu in hre u zentel te lam kan hoi ta ve ang chutiang chuan lalpan thu min pe ani zentel te ti eng tu a ka ruat che
kol kil thlenga chandam tua iom theina turin ti ziak ang khan an ti a tin zentel te chuan chung thu chuan hriatin an lawma pathian chu an chawi mawi a tin chatuan anung tura ruat piang chuan an ring ta a tin lalpa thu chu miram khua vela chuan adar ta a nima sela juda te chuan hmeichhe za pathian ngai sak te le khua a upaho te chu an fuya Paul le Barnaba chu an ti du da tira an ramata an hnot chuak ta a tin an ni chuan an chunga an ke pha vai vutan thing thla a ikoni an khua an thlenga tin zirtir ho te chu lom na le tharau thiang hemin an khat hloma ti hian tirko te bungsom atanga bungsom pathum kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lal pan mal min som sak thau ro se amen